Hei vawiin ni 11 a nia khua a chhe ang reng reuh bawk a hei ni ni thum lai mai kan la hmu lo vawiin ta chhip kal mi nia amaherawh chu tui theih tur a ngai ila. Ram leh kohhran a hruaitu mi rawn kai te zaumna dawhsan a ding a felna hmai kawr vuah a biak buk thianghlima leh pisa ropui a a fawng huan tu chan chang thil ti thei tu ni vanga dik lohna thup ching te rawngbawlna sang chilh vanga dik ber a inngai Thihna hmaah ang khat a kun za theuh tur hi tu nge in thlei thei? Zirna run sang hrut chhuak a Tlai kawi thiamna te hi lehkha mawi sin mawi tar a ka chhip finna peng tih aia leh bawk khan chakawmna zir chhuah hre tam ber ruah a sur in zawh chang hlim in thiamna hriam hianin khan mi a a hliam fresh. in van nei a siam. Kan ar hi sangkhat leh za kan la a a kar hnihna an nia an tha ang reng khawp mai a mizo feed hnuaia farmer te kan nia kan ar chaw hi a tha em em a. Ar pawn an ngaih a. A kar hnihna a ni e tiang ho hi. Awle khati zawng kha vawiin tan chuan ni leh phawt se kar leh lamah a ai tha leh changtlung zawngin rawn let kan tum ang a vawiin chu khua te chhe lutuk a chu bakah Aizawl lamah te an lo kal deuh fur a chuvang chuan ka inhmu hlei thei lova next video ah lo chang leh theuh dawn nia mang tha vek ule.